masa in ka subscriber tin za omle maya ka re ta wang khop maya kan khwa troi puinor wa na ka va ho ve a man ni deuh kan GKP program le question program ate ka va tel ve le lop lopa signal ka ne thalo nen ka ron upload thelo char chara han chin chom kha a har taria wa tuna hian ka omna hmuna ka let le to a du angin ka khoi chun chom thei ta ni alo mai chuna le zana na dang ka nei bok sia hemi chawi ka na ani silava mumal taka han kal pui po khata na la har ria maya masila nuam ka ti ve shima karon la upload ve zel don thawa shethiam phot tu le ka video da ang chu milo en sarve zel turin ka som phot chewni Yeshwani chuan thingpui te ina ron lut ve turin a han soma Miss Hui chuan khoi floor a khan nge chena a han ti le khera Yeshwani chuan fourth floor a ti na chang le a zena na chen na floor cha cha ni ti a shenghal boka I hela vin thingpui in tur chuan an in zui chhota a zena na ron langa on chuak turin ina trainer ron chuak che a leaf kong khara ron in honga zena na be sei la lutukin Yeshwani le Miss Hui nen chuan anin to khom ta rupa zenan chuan makati in Yeshwani chu angei lek lek muti mai turani Miss Hui hena chuan engei ron ti don ati ngal rapa Miss Hui chuan Yeshwani in le lo ka ron hmupui don muleti in Yeshwani nen chuan anin zui luta zenan apon chwa tumpo chu a chuak thai chuang thak lo an hnunga chuan a zui lut le tangi nge a Yeshwani ron langa chawka a Miss Hui in milk tea lo siam tira ka soi ang cha cha khani ti don nya ti in zenan a omna lama a pheisana zenan chuan ngoi rengin Miss Hui chu amel ran renga Miss Hui po in a enlet ve kar bok Yeshwani chu angai tha thei hlal lo enga tinge mo an ngoi reng mai le ti pa zelin milk tea chu a siam mol mola Miss Hui chuan enga tinge khati khan min en renga ati chuan zenan chuan engwangin nge I project khoi tur kha Yeshwani kher kheri thlan engtin nge project pani arwal na khoi theyanga adita a Miss Hui chuan Yeshwani chu tha ati thu soin a thei mai ka ring baka experience nei lo lutuk ti chu I ring zo ngai lo kha ni si a I vedang lam ta ve a ati zui kher boka zenan chuan Yeshwani hi ka ta ni hi a han ti thora Yeshwani chuan an soi chu alo she voi voya until soi chu a she phavek lo na chu a zak chep nge a Miss Hui chuan kha thu kha tun ma in ka hne na I soi to a tuna Yeshwani mo ni le ta inna I tho tir du wanga hetianga chai kwal vel ti chu a har lawang chu ti ro ati ve saka Yeshwani chuan in turun pe in a handin chil veren ro na ma se zenanan room thazeta aron milta kha chuan a in thlashung chuan bedroom a alu san le ta zoka an mit menga tang chuan an bo ruaka diklo ni ti man thiamin a ril ru lo shi om ve em ngota zenan chuan Yeshwani hi min pelet le ro ti in kola chu a han lem khala Miss Hui chuan alo la fu le pek eng tiketangin nge milk ti in lova kola I in ta ka kan in chena tang khana ni em atle faka Yeshwani peklet aduni chuan anna zeya shon project tu oko group to atana lave thung turin ati zui boka a chuang zui tangala Yeshwani chuan a kong khar thlengin ava thla ve a akalpa chuan isha tur chu kalama khan enge mukanga omania ati zawa Yeshwani chuan tlan lu arwal ngala chumi rual chuan zenan aron tlan ve ngal boka athil chuan alo kang man chu ni in Yeshwani chuan ikut zok kha ka nge avati vata engthil nge moi ti le ti in zenan chuan a han how don chuaya Yeshwani chuan in thiam lo de chuan gas a off thengil thu a soi sap bok nen zenan chuan how ta mai lo chuan kang mei iti chuak che pani ti sha em ati dap dapa Yeshwani khoi tir po phal lovin ama vek chuan a handa sona atu ka 888 lam aron langa Linai chuan a thian te bula chief li le zenana in chan dana lo soya zenana zo na khir tak tak zo dan te chief li chu sei tur she lo angoi dak dan te chu lo shil na samaya a thian te chuan chief li che chelai chungai ruatin an nui zak khop maya chuti lai chuan chief li ron lu thu ta
Linai chu atong top chiang ngei mai. Chenga le shagu chuan hnunglam melin chief li an hmu chuan an zum ngal duya. Yeshua ni chuan lo man thiam ve le piklo. Chuan engtin nge Lina soizom ta che. Kan shi cha ka lo mala ti zui. A thian te chuan hnunglam hoi turin an lo shil ru sar sara. Ala shi thei lok lo le tak ngal. Chief li chuan hnunglam hoi turin an ti che ni kha aron ti vin chaka. Yeshua ni chu ain her nga zok. Chief li chuan meeting room aron kal ro ati zom le ngal. Yeshua ni chuan she takin na zuya avin shep doni moti lain. Chief li chuan Oko group lamin akut chua kan pomlo dan chu a shil chiang ta a. Planter an siam le vat ni lo chuan anin biak rem to na sa chu an sut le don thu a shil boka. He project hi kan ta na poi mo lutuk. Planter siam le turin engthile mo a ron che ka du a ati ta hlol zoka. Chief li chuan a how shep doni moti in a thian te chuan tuk ver tagin an lo clear thapa. An om dan an han mu chu kamu manga ni em ni. Inga tinge chu tiangan omlet ta ka ti in linai po in makati a. Chenga chuan chief li le Yeshua ni hi mel ma tangin thiana anin siam ta ni lo mo ati hiala. Zena na ron lang vele thunga. Mr. Zhao nen in bimekin Mr. Zhao chuan Zeya Shuan project 888 hawin an khoi mek video toy te an siam chin chu. Tha ati viau thu le. Zeya Shuan project chu engwanga an company khoya ta na la du lo nge ni aron zota. Zenan chuan han chan mai ngai na shilava. Mr. Zhao vek chuan. He project lian tak ani ti siya em. Hu yani ne na inin lai chin na chu. Eng ang po lo ni to ma se. Tu na enge inin kar po eng ma ka ngai to lo. Hu yani hi thopu tan ka du ni. He project atanga sumlu tur om hi million nga la yasin. Hu yani chu biala. Kan company tho atana la turin va belero. Ikuta omro se aron tinghal mak maya. Zenan chuan a soi boingam ozong silo. She tak chungin Miss Hui chu a call ta nge a. Miss Hui chuan anin hmuna hmun tur te ron soin. Miss Hui hmu tur chuan a kal ta ngala. Miss Hui chuan spa a omti a shira wang chuan. Khuma lo mu mek chu Miss Hui emoti in. She tak chungin Zeya Shuan project chu khoi an du thu awa shilta a. Tin nimin lama atong kam moilo wang chuan poeti thu te soin. Ngai damte avadil ta ngala. Ma se arin lo lam da in Miss Hui chu anung lama tangina ron lang dai maya. Miss Hui chuan spa aka omga ti wang kan min hai nga ringot ni mo. Min hai thei dana kalaka iril ruput mang chu alo dang lam to chiang ani hi aron ti zui ngal boka. Khumalo mu mek chu Miss Hui hnuai thok. Marketing department head Amy ani thu ashila. Ain mel sha tir ta ngal boka. An tho ho na tur chu Amy ne na lo soi fil turin Miss Hui chuan a kal san ngal da ya. Amy chuan zena na hne na chuan Miss Hui hian thil pakhat dang ngia ta na ya. 888 company designers Yeshua ni so adu ema. Oko group in designer ta na in chor angalan tirin. He project hi Yeshua ni so khoi tira du ani atita a. Zenan chuan a lu bungat nga ta eng ma soi lovina chua san ngala. 888 lamte anron lang vele ta. Zanria an lo kil ho meka. Ma se an zanria ta na anin chop chu an han en china. Azawai chuan a shing zo vek ringot maya. Mr. Shu hne na chuan a staff te chuan. A shing chi vek moni a ti in an phur vak lo mel khopa. Mr. Shu chuan Bin Shell Milk Tea Project boy puya theito pan chuan a. Lom thu te so hin Zeya Shuan project ero chu kan company in kan chang talawani ati sapa. Yeshua ni chu alo hnual nga roya. Ma se Mr. Shu vek chuan. Ma se Yeshuan. Thulom om shil tur cheka nei. Oko group hnuaya Zeya Shuan project chu kan khoi don thawe. In zavayin Oko group nena thata ka thokho turin du sakna ka hlana che u ati le ta a. Shogu chuan Mr. Shu iching hnia ti hi chet lak ti ri du em. Idu chuan sa min barro ti in. Sa kan du ti in an aural ta a. Chief li chop chop po in sa kan du ti in an aural ta veka. Mr. Shu po chuan ole kan eyang. Waiter, heta saron chopro a han ti zui ngal boka. Zanri anei zo chuan hlim takin an hodar sap sapa.
a topa chuan Xiaogu le Yeshua ni an chuanga Yeshua ni chuan Xiaogu ila ho ve don lawem ni a han ti chuan Xiaogu chuan office a ka chabi ka the ngila ka vala le lok do na ati chuan Yeshua ni chuan ani chuan tlang takini ho don nia ti ina kal sana Xiaogu chu ron lang le in an office a chuan a in chabi la tura le te moti lain riana na lo mang dai mai lo ni a phone atang chuan tu emo chu message thonin yo wan sang khat chu ka khol tling le to khati khan chel takin lo omla engtika emo chuan kan in leina tur chu kala khol tling mang ti in avathona a thian dang te zong zong chu man in lama ho in a thenin enghel nei mi alvin an la bazar thung ma ni tul ti na lam lama an la penga chuti lai chuan Xiaogu ve thung chu ril ru ha na sa taka twar me ka ni ti a hriata rian tur in le lo po alo nei lo reng ani ti chu a thian ti chuan an she reng lo atuka Miss Hui Howin Oko group le 888 lam chuan an tho du na tur soifel turin an thu khoma Miss Hui chuan company sang te an plan cheu ka lo chhiar to a chumi hnuwa chuan thu thluk na ka siam ta a Oko group le 888 te nena tho ho hi ka du berani ti in hlim takin an tho du na tur contract an sign fil ta a Yeshua ni po hlim tak zeta alomnan chengale zenan chu infiam na akal turin som ta a chenga chuan zenan chu a boy sia ke man ka kalpui meng che atia mase zenan chuan a boy lo thu soi ve tlat an pathum chuan an kal ta nge a Yeshua ni chuan engbera hian nge ka infiam du ang o ti in roller coaster chu a thlang ta mau mai zenan chu a han hoi chho thina a sang em mai boxi mun sang a hlau bok nen a she em maya she tak chung chuan an hnunga chuan hlau om lo deuh chuan a zui ve a an han chuang do na chenga chu a va thu vat to a ma se Yeshua ni chuan phegok sang lo buna wangin chu tiang nena roller coaster chuan chu an phal lo thu an ron shila kelonga chuan chu an rem ti lo bok nen Yeshua ni chuan ka lo chuang ve lo mayang in pahnih khan va chuang mai ro uti in zenan chu chenga bula chuan a va thu ve ta a an thut na han che chan cha chu zenan chuan a hlau ngal ema ma se mi pa le mi pa thutlang na na chu hlau angala na du big der lo en po anin en thadu manglova hlau lo om takalan chu an tum ve a ma se an han in vor sang ta tak taka zenan chu en sum thei thlot to lo a roi ringot maya chengala chuan aningin anu izat ema an suknu chuan Yeshua ni chuan Ferris wheel a chuan a rotle ta zenan chuan a hupur lutuk to khita khian mo ka chuang vele do na mo ati hu to a chuti lai chuan Mr. Shuan Yeshua ni aron khol hlawa Miss Hui Hawa Zeya Shuan advertisement tur shooting nei tura zin chwa angai thu tu aron shil ta hlau maya Ferris wheel a po chuang lo chuan atu kan zin ngal do na wangin rang takin an ho ta zoka atu ka Yeshua ni chu ein siam sok soka anu nen anin bepa boka chuti lai chuan zenan chuan Yeshua i man to empty in kong khara ron chu ve pa bok a auri chu anu chuan a lo she phazuya tunge chu ibula mi pan omem ni ti na lo ngai tu ngal ema Yeshua ni chuan tuman omlo ti in ko la ti top ngala kong khar chu wa hongin ilokik ve thei mai lo mi enga ti ngei lo aw vak khera awati ngal zata shooting an han chan ta a Miss Hui alo zeibok nen a mu nom ngei mai siam that ngai lai chu zenan chuan lo shil zelin an be seile an tum ai ma in an shoot zo der maya zenan le Yeshua ni chuan be se ain kan zo fil ma a hati zia hle mai ti in anin biak lai chuan an man ro an ti fil na lama shui pakhat an lo po chuan an man ro lian ber bu tak mai chu akai thlupal ta zenan chuan ron mu manin Yeshua ni chu rang takina kwa son ngala chu thil ron tlurwa mai chuan adel man lo cha ni an han ding chuak chu Yeshua ni chu akal thei ta haulo an tluk na a kheimit alo tina pal chu ni in bas lampana kal tur tak ngial po in ala hla tham si adu lo chung chu zenan chuan a polui ta tlata a hnung lama tangin chulai hmuna na thok te chuan thla an lo la lak sak zui bas lama ve thung chuan midang zong chu ho turin an lut vek to a an bung ruate an thiar sap sapa
director li le yeshua ni che anom to lo ani ti an sha chuan chenga chu a tho thuaya kawa zonga nge hati a chuak ngal vuta yeshua ni chu a han aw vak vaka heta hian ka om ti in yeshua ni chuan lo chang ve thuaya kongpuya chuan an ron lang ta ale zenan chuan yeshua ni chu alo pu ut uta engtizia a chutia potamai nge ni chenga chuan shebi kheklo a thlir wang wang ringota damdo in lama yeshua ni chu doctor in lo envela a ke han me sak chuan na ati in a then tlok tloka chuti lai chuan a dan zong zong chu chenga chuan video in alo la char chara chu video chu Mr. Shu ne na hmutirin na thei ang bira alan chuan company atagin poisa adong tam thei do na ni ti te chu yeshua ni chu a shil rupa boka doctor in test result la tura chwa san hlan chuan yeshua ni po chuan kha aya nat mel jok khan kalo umang doctor ne na en that le kan dil don nia ati sau sawa doctor ron lu le nu chuan zenan po ron lut ve ngal maya doctor ne na chuan yeshua ni ke chu adin mun zotin o kolamin a in en kol sen sawan tum vek tur thu a soilang boka doctor chuan chuti em angai to o mani lo thu le a ru po a so poi lo thu a soita si chenga chuan doctor na tilu tu kolom han en thale te alo ti a yeshua ni na chuan o kho group te chu Mr. Shu a in an house dialom nat mel de bin omro awati le su su a doctor chuan a han met le a ma se yeshua ni chuan nat mel ta ka om chu a thei ta me alo ama ai po in ana a zia tai moti mai turin anavaklo nalu tu ka ni lowe ati tadaya in lama in en kol tura shilin chenga chuan wheelchair ka wala nge ti in chua arwal ngala chenga aron let po ngak man lo chuan zenan chuan yeshua ni chu apum kang loka a chua pui zui ve ngala chenga chuan man mu em in mi ka ra wheelchair chu aron nor hlok hloka zenan ve thung chuan mi pui mai po za zo lovin yeshua ni chu apum char char thung chenga ne na in tok ta che a zenan chuan yeshua ni chu wheelchair a thutir ngalin na ka ne ya kalova ho sanang chu ikuta ka dan nya ti ina kal san ta thunga chenga ni yeshua ni anor chwa don chuan chief li an muta thuta rang takin yeshua ni chu abiru pui ngala chief li hnunga chuan Mr. Shu porun lang ve ngalin an pani chuan an bi thata a an thu soi chu an she phare roya chief li in khonge kan nu chu omti na zota Mr. Shu chuan in lama amu hila ti na changa bil eng motifel ni omin an langa an chuak zui vele ngala chenga le yeshua ni chuan an tu soi chu an ngai toilet tangala makanti in chief li le Mr. Shu in lai chi na chu enge ni che an che thiam lo na chu an lo phur ve ema eng in lai chi na nge an nei che ti chu shia tan chak ta hle maya yeshua ni in lama chenga chuan yeshua ni ke chu tuilumina lo met me ka chuti lai chuan a doorbell ron ri in chenga chuan ava hon saka zena na loading renga khonge yeshua ni ti in a ron lut ngala yeshua ni chuan a lo nui sanga zenan chuan chenga chu ho har ti mail zet chuan ava ena chenga chuan a yeshuan kalova homa sa nge ti in zenan nen chuan in mel ral pa in chenga chu a chhuaka zenan chuan a honge yem ti shatum ni om tak chuan a han bi thlazuya zenan chuan engma po soilem lo chuan yeshua ni lam chu lai deuh hu chuan a ron hoya yeshua ni chuan a engei thil ken kha alo ti a zenan chuan ka ge sa zawa I chauka ka lo mang the ngem le a ron ti a yeshua ni chuan ata nia adu to ka mang turin a lo shila zenan chuan ni e ka ta lom atiru sapa yeshua ni chu ake na ta wangin e ronga bol the don lo ni ti sheru ranin zanria tur abot sai so a athiam ve don fu chuan a langa ma se marcha a han thak cha chu atwar theile si lo yeshua ni chu theile theilo bina ron bai pheya engei ti aron ti fata zenan chuan bong sakana marcha tela tum thu shilin yeshua ni chuan marcha I ngai lo emo ka ti a ati ngala zenan chuan an project khoile tura te marcha ala tel don chawa lo sha thiam lok adu wanga tel tum ani thoina chang ve zaya yeshua ni chuan ikut khamin lo pero ti in zenan akuta chuan awachela
Yeshua ni chuan keiman ka lo ti ange lo enang che ti in bong sa chu akang ta a ama mo le aman roman tura piang chu lamin zenan chuan a pe zela tui le tura ati chuan zenan chuan a le ta thu ta an tol hnung le dor chin enga tingei le vaka ti in an han in vin le dot tu ta a topa e thei nan chwa tha sha ma Yeshua ni chuan kan pahni ei tur kan siam dun masak berania e ma in thla la photang ati ta tla zenan chuan bong sa chu thla la ka han tu ma Yeshua ni chuan chome chau kha ka ti lo ke mani lang telin ati le kher si a an han selfie le dona chome alang thei le lo an hoidan an thak le a zenan chuan Yeshua ni chu zoi muangin hnai tul tula tha an lak me chuan an lu alawin sireng to an chome siam po chu an hlia le ta vek thawa atuka Yeshua ni nakal tur chuan ake chu anat le natlo enin a han per chin dat data ehi anatom nya lo mole adam vek to ni hi ti in phur takin na kal tur nya chuaka anunga chuan zenan porun chuak ve ngalin Yeshuan ikela na ni lom ni engti turin nge chhoi tuma ti in aron awa Yeshua ni chuan akedam ma le lutuk chu a inthiam lo deuh si a hantina der chop le vela computer room a kal nge nga ya kan video kha edit anga ya kakal theima yang ati a zenan chuan local lo mero I ai o in ka vakal maya nge ati la chuan Yeshua ni chuan a du si lo zenan chuan ani chuan ka va shwa ing chenga in bula ka lo om ve to pang eng thu ma ka soi lawang ti in chutianga ti tur chuan an pahni chuan an intiam ta a Yeshua ni chuan tong kama intiam mai po du tok lovin an kut mang ngei chuan an intiama Yeshua ni ke na mang to hlei lo chu computer room kal tur chuan an bai chuak ngong ngonga an valu chuan chenga alo om to a Yeshua ni aron luta anunga zenan aron lut vele ngal boka chenga chuan director li hi engwang aron kal ve nge ni ti in che thiam lo takina zota zenan chuan omlo anga min ngai ro u kalo thunga engma ka soilo chuan a poina om hlei ne mati a video chu an han edit tran ta a chenga chuan a moidan turte ati hmunom le zwal tura edit dan tur chu lo soina han shil zela atira chuan zenan chu angoi renga ma se ain sum zo ngang lo adu dan chu lo soi le zau thina aron soi tran tir chuan chenga chuan a she thiam ve maya ma se chengan ngai dan aron soi piang chu aron kal zela chengan chu tiang khatiang chuan tiro arong kha thlak ro chumi khami lai chu tilang tam ro ati apiang chu zenan chuan aron kal mak maka chenga soilo ang zong zel in aron soi boy zela chenga chuan aning ru hle to a edit tu berpo an tilu hai to Mr. Cheng enghlange kan play don ti in avazot sa a chenga chuan enga tinge keima minzo ngai hleine tu thu in nge kan kal party elam soron ro ati ve ta maka Yeshua ni chuan ngai dan ka ne ye jiru shinga hla play yang u aron ti ve hlola zenan chuan Yeshua ni ngai dan chu hnial hau lovin apom le ngal me thung si mase Yeshua film kur ro copyright claim wangin har sat na le boina inei parange ti in aron shil le shama computer room atanga an chua nu chuan chenga chuan ka va thla hong je ti in Yeshua ni kutle lama chuan a kaya zenan po chuan keiman ka thla ho ang ti ina kutle lama lo kai vele thunga chenga chuan kan tho pui ni a him na hi ka kuta a in ngata lom ka thla ho ang atile a zenan ve thung po chuan kan party bi ni a him na hi ka kuta a in ngata lom ati ve tlat boxi an pahni chuan Yeshua ni thla chu anin chu ani ringot mai Yeshua ni mang ang chuan engthil nge moin ti le a han ti a zenan chuan ni take mole ama du thlan na ni ro se atita a Yeshua ni chuan a han en ton ve a chenga hne na chuan brother cheng lova ho masala tha ang ti in zoi sapin kan party eni si a keiman boy puidan ka thiam zo ko lom ti in ava shil ru a zenan chu alawin ti theito te reng nen chuan angaya han thalo ngal thu ta shengana kalsan nu chuan zenan chuan Yeshua ni hne na chuan engthil ngei va shil ru kha tin han zot ngala ka ke hi tle min lan na deuh ti ka va shil ni kha ati ve zaya
Chu vele zenan chuan khoi kalo pamang che ti in poma hantum nga la ma se Yeshua ni chona du bik lo kati ve mai ni kha analo a thavek to lo ma ti ngal chuk chuka zenan chuan a thalom dot min shelamo ti ina kalsan ngonga Yeshua ni po chu a ke ti na der hlei thei to lo anunga chuan zui hlok hloka zenana ina an pahni chuan an ron lang zoma Yeshua ni chuan an project khoilai me ka chuan ron na tur tam takaneya zenan chuan han shilpa zela Yeshua ni chuan lo ziak zel boka chu ti lai chuan Yeshua ni chu chengan ron kolin video shoot ni a khami hmuna na thok ho video le thalak viral chungchang aron soi ta hlol maya chu video chu thon ve in en ngal turin alo shila video chu an pahni chuan an han en duna zenanan akai tholai le Yeshua ni kena kal theilo apuak lai te chu alo lang veka hero save beauty ti in alo lar le man to a 888 lamaron lang zoma chu video book chu an lo clear thupa Yeshua ni la chu atho puite chuan an fiam zuin linai chuan alo phur pui ema idol drama te pu angalom mole in la in ngai zong ngei do na ni hi in ngai zong tak tak ula ka van ti tak ti in Yeshua ni po chuan iti om anglo mai ti ma se aruk tak chuan alai deuh tlata chinga ero alom vak lo ni in alang chief li tel lovin an video chu an lo en thapa an du tu sam che ani an hlemin an phur nge maya video shoot ni a video viral awang chuan an video po chuan in a hlo le zwal ni in an rin thu te an soya an hlim dar hle maya chu ti lai chuan chief li ron luta Yeshwan ifa film khurlo em ve a copyright claim wangin har satna kan to hi sha em aron tv lara